Chanchin Tha Johana bungruk chang 35 leh chang 51 leh sawm chang 50 leh chang 51. Hetlai thu chauh hi lo ngaithla ang u. Chanchin Tha Johana bungruk chang 35 na. Tin Isua'n an hnenah, Kei hi nunna chhang chu ka ni. Tu pawh ka hnena lo kal chu a ril a ṭam lo vang. Tu pawh miring chu engtikah mah a tui a hal lo vang. Chang 50na, Hei hi van aṭanga chhang lo chhuk chu a ni. Mi in a ei a thih loh nan, kei hi van aṭanga chhang nung lo chhuk chu ka ni. Tu pawhin he chhang hi a ei chuan chatuanin a nung reng ang. A ni, khawvel nunna nun nana ka pek tur chhang chu ka tisa hi a ni, a ti a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, kan bial inkhawmpui nangin min kaihruaiin min awmpui a, zaninah hun tawp zan tak mai te Lalpa Kohhran hote min hruai khawm a, lawmawm kan ti a, zaninah Lalpa i thuchah a inpawl ho turin kan inbuatsaih a, Lalpa i thu hi keini chuan kan hriatna famkim lova kan Kan sawi thiam bawk hek lo. Amaherawh chu nangin ei tih nung chuan kan zavai tana thlarau lam malsawmna a ni thin a ni. Chuvangin zaninah pawh kan thuchah puan tur te Lalpa nain mal min sawmsak leh turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Zaninah hian Lal Isua in. Kei hi van atanga chhang nung lo chhuk ka ni, chhang lo chhuk ka ni a tih hmang hian Pathian thu in pawl hovil a tih ka rilru a awm a. He chang hi hman atanga ka rilru a awm deuh tawh a ni a, amaherawh chu eng eng emaw vangin kan han thlak dam leh lam leh thin a. Chanchin tha Johana ziakah hian Lal Isuain ka ni a tih hi a awm nual mai a. Lal Isua'n, Kei khawvel entu ka ni, a ti a. Kei kawngkhar ka ni, a ti a. Kei beram vengtu tha ka ni, a ti bawk a. Kei hi thawhlehna leh nunna ka ni, a ti a. A bung leh chang chu ka rawn sawi mai lovang a, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, a ti a. Kei hi grape hrui tak ka ni, a ti bawk a. Tin, tuna ka han sawi tak, kei hi nunna chhang ka ni, a ti. Lal Isua'n thil pasarih ka ni, a ti a. Khang zawng zawng kha pakhat khat a sawi theih vek a ni a. Khang zawng zawng a sawi kha chipchia deuhin ngaihtuah tlek chet chet ta ila, Mihringin a khawvela kan mamawh kha a famkim vek a ni. Chu tak chu Lal Isua chu khawvel tan chhanna mamawh, khawvel chhanna famkim a nih zia a chiang a ni. Khawvel tan khawvelin a mamawh chhanna famkim awm chhun chu Lal Isua hi ni. Mihringin eng kan mamawh a, khawvel engtu ka ni, a ti a. Kawng kan mamawh a, kalna atan kei kawng ka ni, a ti a. Thutak nunpui kan mamawh a, kei thutak thihna hlauhawm atangin kei hi thih a, kei hi thawhlehna leh nunna ka ni, thi tawh lo turin nunna ka ni, a ti a. Kei hi kawngkhar ka ni, a ti bawk a ni. Chuan kei grape hrui tak ka ni a, kei hi nunna ka ni, kawng leh nunna ka ni. Mihringin a kan mamawh zawng zawng a kim vek a ni. Khami piah khan eng nge kan mamawh? Nun nan Lal Isua kan mamawh a, kal nan Lal Isua kan mamawh a, kawng entu atan Lal Isua kan mamawh a, thihna thawh lehna atan Lal Isua kan mamawh a, mamawh chhanna famkim a ni, full compact Lal Isua kha. Chu chu Johana ziakah hian Lal Isuain a sawi a, a nih thu a puang tlawk tlawk mai ni. Tuna kan changhanin nghahna ber kha kei hi nunna chhang ka ni a tih kha Lal Isuain. Kei hi nunna chhang ka ni tih a sawina chu mipui sanga a hrai a. Mipui ho kha Lal Isua thu ngaithla turin an lo kal a, Chawfak hun ei hun a lo ni tawh sia, ril a ṭam tawh, enge an neih an tih kha an han zawt a, barley chhang per panga leh sangha pahnih maw? Kha chiah khan leh kha kha Lal Isuan a tih pung a, mi sanga patling ringawt pawh a tih ni kha Bible in. Tah chuan an ei ta a, a bang nawi pawh bawmrang 12 an chhar kir leh an rut kir leh a ni tih kan hria a ni. Khatah khan Lal Isua Krista kha khatiang em a thil ropui han tih kha ropui hi an ti lutuk a, e hei hi min chhandamtu tur Messiah kha nih hi dawn ngei hi Lala i siam ang an tia man lui an tum ta a ni. Ta chutiang a man lui an tum takah chuan Lal Isua Krista chu a dil ral lehlamah tlang lamah a kal ta a a ti ni Bible chuan. Tlang lamah a lawn chho ta a, a zirtirte chu dil, Galili dil ral lehlam a rawn kal turin a hrilh a. Tlai lo nia an zawng hut hut mai mipuiin khawnge awm an ti a. Tlang lehlamah a kal a, a zirtirte lawngin an phei a, tah a biru bo ta a ni. Ta chuan a zir ta chuan Lal Isua Krista kha rawn la thleng si lo a, ni lawngah an kal vek si a, Lal Isua Krista tui chunga rawn kal tih kha Johana hian a ziak a ni tah hian. An hlau a, kei ka nih hi a ti a, ral lehlam an kai a. Tah chuan Kapernaum khuaah an kal ta a ni tih kan hmu a. Mipuite khan Lal Isua khan la zawng reng a, a hnuah chuan an rawn hre tak. Khami hmun lamah khan a lo awm daih a ni tih an hriat khan, Rabbi, kan zawng kan zawng che, he lamah hian i lo awm daih a. Lal Isua khan thil mak chhinchhiahnak in in hriat leh in hmuh avanga min zawng in ni lo, in puar avanga min zawng an ni zawk. Chuvangin kei hi nunna chhang ka ni a, Chaw dang ral mai mai umin phe phe suh u tiin a lo zirtir, a lo hrilh a nih kha. Kei hi nunna chhang ka ni a, van atanga lo chuk Pathian in an pek nunna chhang chu ka ni. In ei a chatuana in nun nan a ti. Juda te kha a hrethiam leh hrethiam lo kha an awm nuk mai ni. Lal Isua Kristan kei nunna chhang ka ni a tih khan He mi hian hei engtizia hetianga ti han ti mai nge nih le? Josefa fa kha ni sia kan hre chiang em em mai si an ti ni. Lal Isua kha an hre chiang em em an inti ni. Josefa fapa a ni a, kan hria ni lawm ni. Ngatinge hetianga a insawi tak mai an ti ni. Awi har an ti ni. Lal Isua Krista kha thlir dan khat atang chuan hriat thiam hi a har em em mai ni. Khawvel mihring te pawh hian tam tak hian an la hre thiam lo va. Lal Isuai mihring mihrinna atanga thlir mai chuan hriat fiah a har reng a ni. Lal Isua Krista hi hriat fiah mai theih a nih lo zia a chiang a. A chan a chan, a hmuh a hmuh a ngai a ni. Tah chuan engtin nge kan an tih? Lal Isua, hei hi chu Josefa fa ni lawm ni, ngatinge hetianga tih mai. Juda te an phun mur mur mai ni, thiam loh tur kha awm chuang lo, an hriat chian ve em avangin a ni mai ni. Amarawh chu an hriat lo a chu. A pawn lam chhinchhiahna chiah an hria Isua nihna tak tak kha an hre fuh lo lai kha a pawi lai tak chu ni. Lal Isua hi tunlai khawvelah pawh hian tam takin zirtirtu tha tak angah hian an pawm reng a. Lal Isua hi zirtirtu tha tak, zawlnei tha tak, zirtirtu tha tak, Mi nun kaihruai theitu tak amarawh chu chhandamna lai tak ei pawm harsa an tih lai chu a ni. Chuvangin theory tam tak awm a, Lal Isua chanchin hi zir chian ang a chak awm khawp mai a. Lal Isua chanchin hi kum 12 a niin Jerusalem Temple ah a nu leh a pa in an hruai a tih kha kan hmuh hnuhnung ber a ni a. A reh ta vang vak a, kum 30 a nih khan baptisma chang turin Johana bulah a rawn kal ta. Kum 18 kha khawiah nge Lal Isua Krista kha awm tak tih kha mi tam takin an chhui ta a ni. Kum 18 chhung kha Lal Isua Krista kha khawiah nge awm tak an ti a. Chuvangin mi tam tak chuan a khati lai khan a pa thingrem siam in a zui thin a ni ang, Nazareth-ah te khatiangah khan Bethlehem-ah te pawh hnathawkin a kal thin a ni ang tih ngaihdan an awm a. A then chuan, A Lal Isua Krista kha hetiang finna philosophy lam zir hian a tei kual nasa khawp mai a, Middle East-ah te leh hei India ram thleng pawh hian a rawn zir a ni tih pawl an awm bawk a nih chu mawle. Kashmir-ah te khawn a rawn zir an ti. Mak deuh mai chu chutiang theory te chu awm a, a Lal Isua Krista kha a thingrem siamtu mai pawh a ni lo, craftsman a ni a an ti ni. Thingrem chauh a siam, thingrem kha siam a ni lo. A siam ber chu a hmanlai chuan in an sak reng reng, lung te an rem a, khatiang khan mawi tak takin lung an rem a, nghet turin khatiang ang thiam mi kha a ni a, craftsman a ni an ti ni. Chuvangin Lal Isuain a tehkhin thu reng rengah hian lungin a kam loh chuan a nghet lo, lungpui chunga in sa tih te, tiau vut chunga in sa tih te, lungpui chu lungtein a kam ki loh chuan tih te. Khatiang kha a a kila lung pawimawh ber a lo ni ta tih ang chi zawng zawng kha Lal Isua kha lungrem thiam em em a nih vangin khatiang kha hmah tehkhin thu ah a hmang a ni an ti ni. Kum 18 chhung kha Lal Isua chanchin hi Bible ah hian hmuh tur a awm lo reng reng mai ni. A rawn lan lehna chu Baptist tu Johana hnenah baptisma chang turin a rawn kal a, chumi zawh chuan thla rerah a kal a ni tih kan hmu a ni. Chuvangin khami kum 18 chhung kha khawiah nge Lal Isua hi awm tih hi khawvel hian a la ngaihtuah a ni. Zirmiten engtin tin nge an zir ka hre lo va. A engpawh ni sela. Kan sawi duh lai tak chu zaninah hian khalai kha kan lut thuk a, kan rilru a kal daih ang tih ka hlau deuh a. Lal Isua'n kei hi tih tak meuhin ka hrilh a cheu, kei hi van atanga lo chhuk Pathian mitirh ka ni a, min hmuh a, in ei a, in nun theihna turin van atanga lo chhuk ka ni a tih khan, Israel te khan kan thlahtute pawh khan van atanga lo tla manna khan ei a, an thi tho an ti ni. Kan thlahtute Israel te kha Aigupta ram atanga an rawn chhuah khan thlalerah manna kha Pathianin manna in a chawm a, amaherawh chu an thi tho, van atanga lo tla tho a ni an ti. An han hriat hran loh zia chu Lal Isua Krista'n Mosia hun laia van atanga mana lo thla chu in ei a, amaherawh chu in thi tho a ni. Amaherawh chu tuna Pathianin a rawn tirh chu kei chu min ei a, min min ei chuan chatuanan nun nung ang, chatuan in thi boral tawh lo vang a, chatuan nunna in nei ang tih kha Lal Isuain a uar taka sawi a ni. Ka sawi uar thiam lo lutuk hi pawi ka ti a, hrilh hneh a tum em em mai ni Lal Isua khan. Lal Isua nihna kha a Juda te kha an chiang lo em em mai ni. Pathian zawl neitu maw chu a ni tih an hria a, amaherawh chu van atanga lo chhuk a, paina a tirh chatuan nuna an neihna tur a ni tih kha an hre pha lo reng reng. Tin, chatuan nunna tih laia kha an buai lai ber a chu ni. Hei hi thukhir tak a nih hi mawle, chatuan nunna hi chu tunge dawngsawng thei ang an ti vel a nih kha. Tunge dawngsawng thei ang? Chuvangin mi tam tak chu an zirtir te kha an kal bo a, Lal Isua Krista an pawl leh ta lo tih a ni. Lal Isua Krista thusawi thlarau leh nunna a ni a, thlarau leh nunna atanga thlarau lam atanga hriatfiah a nih loh chuan Mihring atang chuan hriat fiah theih a ni lo ni. Lal Isua Krista'n an sawi leh chu, Kei mitir ring chu khawvel tawp hunah ka kai tho leng a, paina ka hnena a tirh te chu tumah hloh lovin ka kai tho leng a, ka hnenah ka hruai ang a ti nih kha. Zanah hian Isua ringtute-ah pawh hian Isua'n min chhan dam a ni tih hi pawm harsa tih hi tam tak an awm tho a ni. Kristian nei chu a tha, zirtirte pawh a tha. Amara chu Lal Isua thihna leh thawhlehna hian kan tho ve a ni, amah hi kan nunna a ni, amah hi nunna tak tak a ni tih hi pawm thiam lo hi tam tak kan awm a ni. Chuvangin Lal Isua'n kei hi nunna ka ni a, kei hi thihna leh thawhlehna chu ka ni a tih kha. Chu chu chatuana nung tur Lal Isua ringtute chu nikin nia a ta te chu ka kai tho leh ka ta te chu ka kai tho leng a tih khan min la kai tho dawn a ni tih hi Chu chu tam takin an chhut a, a hei vai te an inhal a, khawiah nge an taksa hi awm tawh lo va, engtin nge kaihthawh leh ang? Keini te pawh tam tak kan lo thi tawh a, a leiah khatiang khan kan awm tawh a, engtin nge niang? Awm lo ata awm a min siamtu Pathian khan eng ang takin nge a tih dawn kan hrethiam lo reng reng. Pathian, Pathian atna ber pawh mihring finna ber aiin a la sang zawk a ni an ti. Chu chu Pathian kut a awm a ni. Chumi vang chuan Lal Isuain mihring chu nikin nia ka kai tho leng amah ngeiin a ti a ni. Chu chu tak chu ni, nunna chhang kan tan hian Lal Isua hi kan ni a ni meuh em? Keini hi nakinah nung leh turin amah Lal Isua hi kan nei em tih hi kan ngaihtuah ngai khawp mai. Mipuite hnenah nachina kan sawi tak khan Lal Isuain A, Mosia ni lovin a thlahtute hnenah chhang a lo pe tawh tih a sawi a, kha kha nachina kan sawi kha a ni. Chu chu chhang ral leh mai thei kha a ni a. Tunah erawh chuan van atanga chhang tak a pain anmahni a pek tur thu kha a hrilh mawlh mawlh mai a ni. Kha kha chu neih an duh a ni. Engtin nge an tih kha, Lalpa chu chhang chu kumkhuain min pe rawh. Tiin an dil a nih kha. Samari hmeichhia pawh kha Lal Isua Krista in a kawm khan ti ru, Ka pu, chu tui chu min pe rawh, ka tui ha leh tawh lo nan. Lal Isua'n kei hi nunna chhang chu ka ni, tu pawh ka hnena lo kal chu ril a ṭam lo vang a, tu pawh miring chu engtikah mah a tui a hal lo vang a tih kha. Lal Isua neitu chuan Nachina kan sawi tang kha khami chhung zawng zawngah khan kan mamawhna famkim hi a awm vek a. Chumi hre chiang tur chuan Lal Isua Krista kha hriatna mai chuan mi hian kan hria a ni. Amaherawh chu Lal Isua hi a chan a chan fiah chi ni kan tih kha. Zopan hriatna mai, benga hriatna mai zawngin ka lo hria a chia. Amaherawh chu tunah chuan Ka mit ngeiin ka hmu ta a tih fiah takin a hmu tih a sawi kha. Hriatna a awm a, hmuh chan a awm a. Tah chuan Lal Isua Krista chu a chan a chan. tur a ni. Zaninah hian Kristian kan nihna kan naupan te atangin Pathian thu kan zir a, Pathian thu Sunday School ah kan zir a, kan lo puitling a, Pathian thu kohhranin min kai hruai a, chuti chung pawh kan la chiang lo a nih chuan inngaihtuah kan ngai khawp mai. Hriatna mai zawng hi chuan a ti thi ni. Chuvangin, Lal Isua Krista hi, Lal Isua'n Krista chuan keimah hi nunna chhang ka ni a tih hi a changtu kan ni tak meuh em tih hi kan inngaihtuah ngai ni. Chu mi chu a ta tak tak te van atanga lo chhuk a nih ang ngei a nunna chhang a pek tur chu zawng thin turin mi Isua'n min hrilh a ni. Kumkhua tui hal tawh lohna tih nun hi e Lal Isua Krista tel lo chuan kal dan te hi chhungkua ang te mimal ang te pawhin thiam a har. Chuvangin Lal Isuan nachin a kan sawi tak ang khan kei hi khawvel entu ka ni a, kei hi kawngkhar chu ka ni. Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni a, kei hi beram vengtu tha ka ni. Kei grep hrui tak tak ka ni a tih kha. Khang zawng zawng kha Lal Isua hian a awm vek a ni. Chumi ni vang chuan chumi chu Lal Isua chang neitute chuan chung zawng zawng chu kan neih tur a ni. Lal Isua zara kal dan kan thiam tur, kan thiamna tur a nia. Lal Isua'n min hruai dawn a ni. Chuvangin Lal Isua'n he nunna chhang a tih pawh hi keini a changtute hian la chang ve lo te, kan bula mite, a hmun danga mite pawh a niang, khatiang te kha hrilh zel tur leh An hnena puang darh zel tur kan ni tih hi kan inhriat thar a pawimawh em em a ni. Chumi ti tur chuan Kohhran hote ṭan i la thar zel ang u. A thu thianghlim kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.